ATOMY member thar new registration dan tlemte kalau soi fia zoi nga ATOMY Google Chrome in lo tanga chuanin ATOMY link in metanga chuanin achunga ron lang ang hian www.atomy.com/int hian intinga chumin huwa chuan asir kila hian nangma ni ID number le password ka in chulu tanga chumi zuwa chuanin join us tia hian in lu tanga asira hian hei helai hi alo langa chumin huwa chuan heta hian panhi register dan tura lo oma pakhat chu distributor individual ania pakhat chu business and title and entity ania chuanin heta hian keini sumdon na tan le mani corporate nei tan chuan business hian ati theya chuanin keima ni mimal member ne tu atloma lei du te tan chuan distributor individual hian lu tila chuanin join us tia hian i-click nga chuan i-click nuwa chuan hei hi lo lang nga video entor pahnih chuanin hemizo a super ta hian confirm ti hi lo uma chuan registration ati chan thei ta chuan ama sab bera hian gender male female alo uma chuanin adota chuanin date of birth alo nia an Aadhaar card mo voter ID an mani birth certificate ka an date of birth an khain submit me nga password to happy77 smiley khania confirm ania guess password chuan 123456 ania nga chuanin telephone number aya hian mobile phone number indanga address hi apoi mo ema Aadhaar card mo voter card mo i-submit ang che in kamit nuwa khani da donya chuanin pin code city chuanin fill up zo ve nuwa helai hi pen card verify na tura ni ta pen card number khai da nga verify inti chuan heta hian address proof hian voter ID amo Aadhaar card amo i-submit nga chuanin hemi thalak hi eng lawang i-click ani lo chuan i-upload le nga an thalak Aadhaar card thalak ma le nung chuan heta hian anwai bera hian I agree ti click tur pali alo umanga chumi i-click to nuwa chuan heta confirm anya nga azawani mai